Tunhnaiah Kawnpui VC-II huamchhung Kawnpui chhimveng le Mualvum bakah Kawnpui VC-III huamchhungah te vawk theih a nual hengte hi enfiah ani hnuah ASF vanga theih ani tih hriat ani Kawnpui Venglai VLTF on Ruihhlo Do chuan nimin tlai khan meeting neiin zu le Ruihhlo zuar thin eizawnna dang an neih theih nan hmalak nise anti Mizoram Council of Ministers meeting chuan contractor sorkar hna kumsom panga thawk to tele kumsom hnih chung master role thawk tling to te dak ne tura ruahhmanna apom thlir to te chibai ule silram nga ki kania chanchin thari lo ngai thlak chun zomang Tunhnaiah Kawnpui VC-II huamchhung Kawnpui chhimveng le Mualvum bakah Kawnpui VC-III huamchhungah te vawk theih anom nual hengte enfiah ani hnuah ASF vanga theih ani tih hriat ani hei wangheng kulsip DFO Dr. Lasang ral sun chuan heng hmun te hi thule omma atan vawk hrile na hmun infected area a apuanga infected area chung omte zom tur po apuang ngal bawk ani Kawnpui Venglai VLTF on Ruihhlo Do chuan nimin tlai khan meeting neiin zu le Ruihhlo zuar thin eizawnna dang an neih theih nan hmalak nise antia zu le Ruihhlo bakah halmoi an mante an halral ngal ani VLTF on Ruihhlo Do te chuan zu le Ruihhlo Do konga an hmalak na chu chunzum zel nise antia zu le Ruihhlo zuar tu ten an eizawnna an thlak theih nan hmalak nise antia kaushantina atam thei angberin inzirtirna awareness campaign nei tura ngenna siam nise antibok VLTF on Ruihhlo Do te chuan zu le Ruihhlo an mante baka DC thupek anga halpua le halmoi an mante chu halral ngala an halral tak te hi sabzu puitling pakwa heroin chin senbur zali somnga le ruina na manchi damdoi dang baka halmoi chu sang enge mozat atelani Mizoram Council of Ministers meeting chuan contractor sorkar hna kumsom panga thawk to tele kumsom hnih chung master role thawk tling to te dak ne tura ruahhmanna apuma hei bakah hian sorkar hna thawk aikal la te chungchang assembly session a soi ho to le thu chuak to te khautaka kalpui nise antibok Chief Minister Office Council of Ministers meeting hi Chief Minister Ruihhlo Do ma kai shwain nei ania heta thu ngai to tora chhop chwa zinga somparia te chupom ani meeting chuan sorkar hna nget lau contractor kumsom panga chuang thawk to le kumsom hnih chuang master role thawk to te dak ngi ani na tur regularization of contract employee who have rendered for more than 15 years of service le regularization of provisional employees master role employee who have rendered for more than 20 years of service te chu apoma hei bakah hian draft scheme for employee under centrally sponsored scheme hnuah the government of regularization of centrally sponsored scheme CSS employee scheme 2024 pom ani heti lai hian sorkar na thawk aikal la po soi ho ni in hemi chungchang hi khautaka dan omsakin ko ni se antia Mizoram ceiling on government guarantees amendment bill 2024 te draft Mizoram electric vehicle policy 2024 le rangpur chungchang sorkar kin ko tur chin relani a hei bakah hian scheduled tribe le other traditional forest dwellers recognition of forest rights act 2006 te Mizoram consumer hamchatna tur te rifle allowance ting zati punna te sorkar hnuah board sang chairman te loman ennon te MYC chairman ni theitura dan siam te criminal law thar man theia pom chongchang baka thil dang enge mozat an pomani MPCC President Pvt.Ltd chuan MP in thlanna be se anga vote mulauma se an party chuan lomna tur tam tak an nei ti asoi nimin Congress Bhavana Friday political session an neia MPCC President chuan auhla chatak kanram kannam kan sakhwa himna kan neia he kan auhla hi party dang BJP tho tu ten aupui vema se ramle nam sakho himna ti der thong tu BJP tho pui tu an ni atia in central lama po India alliance thopui ten result chatak neiin sorkar phaloma se an chaklo na atlem hle ti soya kan maba ka eng hle ani ati michen khatin India rama Congress anral to ti te an soi thina ma se central a chuan Congress chu athaule mek ti MP in thana alang ni in a soi tuntroma hian chakzaulo ma ila in than lepeka hian
Congress chuan Lok Sabha kan chaklei ngei don ni ti hi achiang an ti a heti la hian in thlana duty Mizoram Police sangkhat zali sangkhat somli pasari ten vote an thlak thei lo chopoi an ti thu an soya he thila hian an party chuan Supreme Court thlen anin huam thu le poisa po anwai tel an sen line in thlan result puanin anang ta si ni in an soya heti la hian in thlana duty Mizoram Police sangkhat somli pasari ten vote an thlak thei lo chopoi an ti thu asoya he thila hian an party chuan Supreme Court thlen anin huam thu le poisa po anwai tel an sen line in thlan result puanin anang ta si ni in an soi he thila hian sorkar lai hian mo an phura Congress chuan kan ngai an ti bok Congress MP candidate Pulal Biak Zama point MP in thlan result India ram aloma BJP in Tunhnaiah pumlum an chang talo chu India tan alom omani ti asoi Vaivakon khotlang chuan voin khan Ruihhlo Do be pui hon in khom an huamchhung a senchi len ti hriat an buat saya zule Ruihhlo zuar tu te chu an veng chwa san turin an hriatir an hun man pui tu bial tu MLA Excise Minister Pulal Venglai mar chuan Vaivakon khotlang chu sorkarin a thlop tat don thu asoi Pulal Venglai mar chuan Vaivakon khotlang hrai tu ten Ruihhlo Do be pui thlak chungchanga tumthum anin kom thu soin an venga zule Ruihhlo thiang lim turin theih top an lo chwa to thina tha dula ani le hnuah apung le thien hun le sum le tha an du awangin an hu phorti ka hria a ompo ka ti puya ma se khotlang kal khomin zule Ruihhlo laka filim veng ni turin huai sen takin thutlukna an siamani ati Excise Minister chuan zule Ruihhlo Do kunga khotlang ne na tran ho lo chuan sorkar ringot chu a tha achak tok lo ti soin mishing le ro man na te kanin dei tok lawa khotlang ne na thei to pachan hawanga yani ati Vaivakon in zule Ruihhlo an do na a hian sorkar anga ti ve thei om chuan thei top kan chwa don ati bok mimal ang poin thei top ka chwa ang ti in Ruihhlo an do chungchanga darkar somni pali chung biak po thei reng ani thu Vaivakon khotang hrai tu te ashilani Pulal Venglai mar hian Ruihhlo Do bulchan atan Vaivakon khotlang hrai tu ten hena cheng sing ni hlanin atol anga ngai to zel ani tur thu soya Vaivakon local council chairman pu H.VANLANGHAKA chuan zule Ruihhlo zuar te chu Vaivakon ni ve zel an ladu ani chuan an eizawnna thlak tur angenin in thlak thei lo ani chuan naktu ka tangin he hmun he chhuasan ngal mei turin kan hriatir cheu khwale tui tha ni du te kan holawa ama ero chu Vaivakon khwale tui ni zel du chuan khotlang in vonna dan zom angaya hemi zom thei lo chu khwale tuya kan pom thei to lo ti kan in hriatir ati in nei tu te po zule Ruihhlo zorna atan in lo atir to lo tura angen thu soin Vaivakon local council chairman chuan khotlang in vonna dan paljut lo sham torin kan hriatir cheu abikin helai sai rangkong dunga zule Ruihhlo zuar om kan phal to lo awangin in le lo nei tu veng chung mi le veng dang mi ten kan ngen na hi zom ngal torin kan in hriatir ani ti in zule Ruihhlo arem ma chu hnung tol lawa kal zel torin an veng mi puite an somani Zo Inspiration Foundation ten cheng noi zani somnga chuang mi chanpuinan an sem chuak to nimin kan mi har sa zok te chanpuina kong che shanga hmalak chien Zo Inspiration Foundation chuan kumlitin lom na chu music home zo nuama an hmanga he huna report an pe ka changa alandanin cheng noi zani somnga chuang an sem to ani Zo Inspiration Foundation hi COVID-19 shipui len laia kumsang ni somni June ni saria Emmanuel thangrau sangan bul alo chanani a COVID shi len lai khan chung ko harsa zani somthum pali hne na thilpek an lo sem chuak to a voin thleng hian vebur voi samsari parukhon to in vebur kaltlang an thilpek sem chwa to zongzong hi cheng noi zani somruk pakhat singria zali le pali ani an rong bol na kaltlangin mi harsa chena in sompariat le H.VANLANGHAKA pathum sak ani to atuna hian no panghar sa zok somni pangate zerna sen saw antum sak mek bok ani he hun hi education minister Dr. Vanla Thanan amhan puya pathian fakle choi moina hun hlok thak man ani bakah an hmalak na a boral to chen khate sun na an neia an hne na shia reng na thilpek an hlan bok ani Fisheries Department in Chamdila Feed seed farm an siam chu a himle zwal theihna tan saitwal sub headquarters waimeten Tunhnaiah Khan chhun zan chomin an ven pui saitwal sub headquarters waimele Fisheries Department hian luidung nungcha le Chamdila fish seed farm hum halkonga in remna an zia ka chumi bozoi chuan Chamdila sanghachi siam na mun hi
good tlai le swal thela khoi ani lo nan Tunhnaiah hian chun zan chamin wai me ten an ven pui me ka ni Tunhnaiah Venglai VLTF nung cha lo khoi mi som vel man chwa te chu ti to lo turin bon cha in tir ani bakah tuilak kong tifaya samfai tir an neih saitwal sub headquarters wai me shrai tu chuan chamdil le avela nung cha reng chuhum haltlat ani thu soin khoilo turin mitin an nge na ne khati zong kha chan chen thar kan puan thei chu ni